Vawiin hi nikir thla June ni nga inrinni kum 2026 a ni a, kan channel thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te duhsakna chibai kan buk cheu a ni. Vanduai thlak takin nimin khan Lengkhua Pi Ruatpui feh haw chu lirtheia a chuang che sual palhin a boral tih thu kan lo hria a, amah hi kum 61 mi lai ni tawhin kan thudawnna chuan a sawi a, Hawi kan ti khawp mai a, he vanduaina thleng chungchanga thil thlen dan chiang zawka hre turin tunah hian Lengkhua yma hruaitu hlui President te pawh lo ni tawh Pu F Rohlupuia kan be dawn a ni. Pu Hlute chibai le. Aw chibai le. Kha inkhua in vanduaina in tawk tih kan lo hria a, kan thudawn a tawi ang reng khawp mai a, Pi Ruatpui kum 61 tih kha a ni a, lirthei a chet sual dan te pawh kha chiang kuang takin engmah kan hre lo va, tunge a nih a, engtiang takin nge a chet sual dan leh khawtlang ina in buaipui dan te mipui hriat turin min hrilh thei em? Amah hi nimin khan khua atanga hla lo te ah hian lo an nei ve a an chhungkua hian. Chutah chuan amah in hna thawk a chaw pawh fun lem lo khan ni hi an hnathawhna hian chaw hi fun lutuk lo deuh thin a. Tichuan an haw lam kha an lo lama feh ve tho motor keng hi an awm a. Tichuan an ni motor keng kha hei motor in kan hawng tho a kan ruak tho a i leng lutuk alawm. Rawn chuang haw ve rawh tiin kawng lakah khan khua atanga KM khat leh chan ve vel a niang la ni kha. Chutiang velah chuan an motor a chuang turin an han ti a. Eng motor nge Pu Hlute? Aw pick up Mahindra pick up a nia. Tichuan chutah chuan aw chutah chutah chuan motor ah khan a lut mai ta lo va. A hnunga chuang ve dang ho pawh khan a pi hei pi pui rawn lut rawh khatia chuan ringawt kha chu a dik lo an tia. Mahse a hei ti hian ka chuang anga ni dangah pawh ti hian ka chuang a kan in i khaw kan thleng tep tawh tho a ka chuang thei lutuk ang a tia. A bet tihna a mi? Aw a hnung rah chhanah khan a rap a. Aw. Chu chu umm chu chu tikhan a bet phei mai a. Tikhan an ni pawh khan an han sawm luh thei tak lo a kha chuan a i ti ho mang e aw an ti mai mai a an chuang haw ta a ni. Tichuan khatia an han hawng kha an in peng piah lawkah khan driver te kha din tum tho sa an nia tin bakah an lo ti ti tui ve bawk a. Tichuan An kawt zawnah khan a han ding mai ta lo a kha, ani khan an kawt zawn ding mai ta lo pe lak tura kha a ngai ngam lo deuh a nih kan ring a. A hnunga chuang te pawh khan an lo en tawh lem chuang lo bawk nen khan. Tichuan zawi maw tlan chak a ni lova pick up kha. Zawi te a khatia tlan phei dal dal a piah lawk a ding tur kha nia. Enge inchhung dung chen lek te hi ni tawh tak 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 kha nia. Tah khan Amah khan a lo chhuk thla ni tur a ni. Tichuan a driver pawh chuan a lo hmu lo va, engmah kha a hre chuang lo a. Chuan side glass a han a han bih zuaiah khan leh a hnunga mite kha an rawn au deuh thatah khan aw a tia motor pawh off ta lo chuan tikhan a hmu ta a ni, an va hmu ta a ni, an lo zawn an lo bawihsawm deuh a kha. Chuan an inah khan an han zawn chho nghal a, kei pawh kha an hnungah feh haw tho ka nia. Tichuan an nu khan min ka hre mai bik lo kha an nu khan min lo phar a, han chho ve rawh khi upui a che sual a, motor a chhuk kha a che sual tlat mai a, tlan tlang suh han chho ve rawh kha min lo ti bawrh bawrh a, hei inkawm ho vek kan nih vang khan. Chuan ka han peng chho ve nghal a, a tah pawh chuan a motor chu off lo in a lo chhoh san daih nih chu driver pawh khan a buai ve nghal deuh mai a driver pawh kha. Chuan a motor te kha kan off sak lawp lawp a kei pawn. Chuan an i khatia i thutthleng an lo mut a a a lu hi a sawh deuh aniang a hei a thi a awm tlat mai an tia. Chu chu a zawntute kutah khan a thi kai kha a lo awm ta a ni. Chuan chumi hnu chuan thutthleng a mu a kha an an mut hahdam a chuan a van zia lo ve aw kan tia chu keipawh kha hnathawk haw bual pawh inbual lo vek kan ni mai a tikhan. Chuan a rawn a luak kha a rawn chhuak ta a ni. A luak kha a rawn tum ta tlem kha chu luak a eh khai ngawi teh u khati a nih chuan lu an sawh a an luak tawh chuan eh a tha lo riau mai a engpawh ni se lungdar thleng tal hi chu va pan thlenpui hi chu van tha em ve aw te kha kan han tia ngaihdan te pawh kan han sawi lawp lawp a. Chu chu an kalpui mai ta chuang lo a ni. Chhungte khan han ngaichang deuh ila an tia tichuan inbual tur ten chaw ei tur ten kan hawn darh san ta. Umm chutah Chuan chuan amah kha enge biak theih loh kan han tih ang khan a awm chuang lo tihna a ni em? Harh chu ni lova mahse engmah kha a tawng peih miah lo a ni. Ti tichuan an zuk biak kha chuan rul tawk hi chuan a lo chhang tho a. Mahse amah kha chu enge a lu hai a ni ang a tih tur khan a chau hle ta maw? Chuan zanriah ei khamah khan kan zuk chhuk leh a, kan zuk kal leh a, kan zuk ngaichang leh tho a. Chumi ah chuan pawh chuan nurse kha lungdar lampang nurse te an lo va rawn a. Chutianga a luak te a awm a nih chuan luak danna te pawh kha han injection phawt ula. A tul a nih chuan hetah in rawn theipui mai anga an tia tiang chuan an lo inbia a. Kha kha ngaihchan deuh kha a a boral ta pasal nau te hi motor nei tho an nia. Motor khan in ready sa vek a tichuan tul chuan kan kal nghal ang tih khan Marawh chu a dinhmunah khan han ngaichang phawt ila an ti a. Chuan han khawih chet deuh khan a lu kha a la rawn thi deuh thei a nih chu. Chuan kan han sawi kan han sawi ho a, a awm ho khan ngaihdan te kha. Chutah chuan eng pawh ni se hei a lu atanga thi rawn chhuak leh thei a pawh hi a tha lo hrim hrim mai a. Amah hi kum upa lampang mi chak vak tawh lo a nia, chu chu a thi tal hi chu damdawi inah chuan an ti dawp thei ang an ti a ni. Chuan tin bakah nurse an biak khan lungdara x-ray awm tho a, va x-ray kha tha an tia an lo sawi ho ah pawh chuan maherawhchu technician kha leave a lak lai lo ni ve leh zel bawk nen khan kha khan va kal mai a kha lungdar va thlen mai a pawh kha i enge Awmzia vak awm chuang lo thei tlat aw awmzia awm lo a hriat deuh na lai kha awm ve tho ni che chung te chu ni vang khan hmanhmawh su su lo deuh in ti khan amah ngaichang pah khan kan thu deuh ren rawn kha ania. Tichuan, a hetiang ringawt hi chu heta an innghah ringawt chu dik lo ve, sawi phawt ni se tih khan thutlukna kha an han nei ta a, dar riat leh chanve bawr chho vel niin ka hria. Leng atang khan lungdar an han pheipui ta phawt a. Tichuan damdawiin lampang chin a kha chu ka va hre hriatpui lutuk ta lo nih chu. Chuan vawiin lamah lungdara an VC member khan ambulance buaipuitu hi a lo a awm hran a, chuan min rawn phone tho a, engtin nge nizanah in chanchin te ka tia ambulance a inbiak dan te kan inbia a, tah chuan chu a nau motor chuan Aizawl a tlang thlak mai kha chuan rilruk tho rual khan Lungdar doctor khan ngawi teh u, car ai chuan sumo emaw ambulance emaw ni sela a tha zawk ang a. Car kha chu enge a ipik deuh ang a te kha tiin thurawn te pawh a lo pe a nih chu. Chuan ambulance kha lungdar ami khan han bia kha ania. Tichuan dar engzat chiah nge lungdar atanga an chhuah kha ka hriatpui ta lova. Tichuan Aizawl pan tur chuan an rawn tlan thla ta a. Khawlai lung an pel thla tui chang an la thleng thla lo. Tah chuan a a dik lo deuh tlat mai tih khan an han ngaisang kha khawlai lung an let pui leh ta. Tah chuan khawlai lung an thlen chhoh hma kha chuan awmzia nei tawh lo nih chu. Tichuan khawlai lungah khan damdawi in chun han luhpui a tikhan amah kha life insurance te eng emaw buaipui ngai ang ang te buaipui awlsam zawk nan tiin vanlai phaiah OC an han phone a, ani khan e kan rawn tlan thla nge engtia tichuan postmortem te leh verification engkim a kha khuti lai an ti buaipui nghal a. Chuan chumi an buaipui zawh chuan hei hetah leng an rawn thlen chhoh pui a kha chu dar thum a la ri chiah lo deuh a. Chu chu kan report thei ni mai sela a va kim mai em? A kim thawkhat khawp mai a, a chet sual hun tak kha dar engzat vel nge ni ang? A chet sual hun taka hi tlai aw tlai lampang feh hawn a nia, a dar zat tak dar nga leh chanve hi la ri lo deuhin ka hria a. Dar nga leh minute 20 bawr chho vel niin ka hria. Sana kha en chiah lo nain keimah a ram atanga ka hawna ka han chhut khan maw? Dar nga leh a chanve dar nga leh dar nga leh chanve inkar bawr chho vel chu ni a rinawm. Chumi chu Pu Hlute a awmzia berah chuan khatia motor atanga a tla thla ti mai ang a chhuk kha a lu a zuk in sawh sual palh niin a lang ber a ni maw? Tumah khan kan hriat chian lo vang khan motor atanga hetia chhuk thla hi chu enge naupang fit tak te hi chu an han tluk deuh pawh hian an na lem lo thin a. Hei kan naupan lai te pawn motor kan bei ve fo a. Khatiang ngaihtuah kha chuan tuna accident danah hi chuan motor atanga a chhuk hi amah hi hei enge a ban veilam a kut veilam hi kang tuar tawh a nia. A chak vak lutuk lo ni vei lampang hi a ding lampang hi a rinrawl kha a ni deuh mai a. Chu chu kut khat deuh chauh kha tangna a ni vang khan a motor atanga chhuk hi enge a lu hlap hian a tlu thla ni rinawm. Kan kawngpui hi PCC PCC hemi cement char vek a ni vang hian metal ai mah pawh hian a char na em tih tur hi nia maw? Chu chu kan khawchhung kawngpui dinhmun hi ni vangin. Tichuan tlaiah khan an sawi leh dan chuan a lu pawh kha nimin khan pem e hei hi a kak a nih hi han tih tur khan kan hmu chiah lova lu te a sam te kan tan lo avang khan chhete hian a sawh anga a thi chhuak thei tur te hian a sawh kak a niang a tih ngaihdan deuh khan kan awm a nih chu kan han zawk viau a kan hmu mai lo deuh bawk nen khan marawh chu vawiin sawi leh dan kha chuan a lu kha inchi khat ai zau hret hi chuan a lo sawh kak a ni hmel bawk a maw? A bek chung lampang hemi ding lampang side ah hian bek chung lampang lu ah hian chutiang chuan a zuk in hlap a nih kha kan ring ber ta mai motor atanga chhuk hi maw? Mi kha rinaiin a thluak te pawh zuk khawih enge khami a in na han han zel din ta mai mai ila a pawi laia kha a zuk khawih fuh palh hle tihna a ni a. Na taka han tlu maw motor atanga khatiang ang na tur kha nia pick up chu a awm lova. Chhuat khami kawngah pawh khan thi engmah a awm lem lo. Awm lem lo ve chu chutiang a thi han baw zawih zawih tham kha a ni lova chu a zawntu te kha khatia a lu lam atang khan ngawi teuh a lu kha tlem a awm a ni hei ka kutah hian a thi a kai tlat mai a a ti deuh ringawt kha ni chu. A van lainat awm em aw. Ka lo ral hetia kan ngaihtuah danin a zonu nu taima tak mai nu tlawm ngai ve deuh mai a ni turah ka lo rin thu a. Khatia motor ah pawh a ti hian kan bet mai ange han ti liam ve mai ang chi maw? Zonu ania amah hi hei amah hi mi inthlahrung deuh chi hi nia maw nu fel deuh mai hi nia. Tin anmahni chhungkua hi Tunge an pa hming? An pa hi Pu Zodin Thanga nia maw? Chu kum upa lam ve tawh an ni deuh bawk hrim hrim a. Tichuan fapa an nei lova fanu hlir an nia. Tichuan a fanu te pawh pasal nei hin la awm lova. Eng rual te nge an ni hlawm? Ngawi te nula nula puitling tak pahnih hi an awm tawh maw? Tichuan an nula pakhat phei hi chu chu ni chin a kan sawi a bawi sawmtu ber an pa nau te chu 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 hei enge fa an nei mai lo deuh bawk avang hian an ni hian pakhat chu kan bula awm rawh se kan heta tangin lehkha zir mai rawh se chhawmdawl kan ngai ve tho a an tia an awmpui ta chawt a nih chu pakhat phei chu maw? Tikhan a fate danga hi chu Aizawl lamah te tiang khan. An thawh theih ang tawk tawk thawk turin an awm chhuak ve bawk a maw? Engzat nge an nih? Fa hi panga niin ka hria nei. E, hmeichhia hlir maw? Aw, aw. Umm, a nih tak chu a van van duai thlak em aw. Chu kan lo thu dawn danah khan nia vawiin lama che sual emaw te kan lo tia. Tichuan zaninah intlaivar pui anga naktuk vui tur tihna a ni maw? Aw, ni mai e. A khaw chhungah pawh hian mak an ti hlawm ang. A chhan chu nimin tlai accident kha tlai lam chu fehhawn fehhawn tawh a nia. Tin, tunlai chu ni ni a rei deuh a, fehhaw feh hi kan haw hma lutuk lo a. Lo atangin lir ate a kal kan nih hlawm deuh avang hian dar nga bawr vel hi ram atang pawh hian kan hawn dan te hi ni hlawm deuh a. Chutiang chuan hnathawh thahnem ngaih hun lai tak a nih vang hian hlo thlawh enge hnuh lak hun lai tak tul vang lai a ni bawk nen hian maw? Chutiang chuan thahnem kan phak tawkah hian kan ngai ve hlawm a. Chuvang chuan a hawna pawh hi a hma viau thei lo nih chu a tu amah hi maw? Umm. Ni e ngaihtuahna ah a a chhungte tan pawh khatia khatiang anga hliam lang lutuk bawk si lo maw amah tlema a han biak a mi an han chhawn ve zel ang chi te nih chuan tih kha ngaihtuahna a lo awm a, nizan lamah te han panpui hram ta se enge tih te pawh kha rilru chuan an dap deuh a, amaherawhchu Pathian hun ruat zelah te pawh ngaihthiam ni ta se la, a thain ka tia an lainat awm an van duaina tawrh a pawi kan tiin kan tawrhpui tak meuh meuh a, tichuan kan ngenna angin report fel fai tha tak maiin min han pek sak a, kan lawm khawp mai a, report min pekah khan han sawi hmaih emaw a hnukhar nana han sawi duh hrim hrim te i la nei em? Nei lutuk lo nain chhiat han tawh hi chuan puhmawh tur thil dang te eng emaw dem tur ang chi te hi khawimaw lai laiah hian kan zawngin kan dap kual duh thin khawp mai a. Tin, tuna report kan siamah te pawh khan ngaihthlak hrehawm deuh te awm ang ngem aw tih te ka rilru ah a awm bawk a. Amaherawh chu keimahna ka lo thlir ve na laia te pawh kan sawi deuh bawrh bawrh bawk a. Khang laiah khan eng emaw tuartu lusun chhungte tanah te ngaihthlak hrehawm a lo awm deuh nih pawn kan phak ang tawka report kan siamah khan kan inhrethiam tlang ni mai turah ngai ila. Tumah demna leh khatianga kha kan nei hran lo va, vanduaina hi chu a lo thlen hi chuan e a kan hun a thleng ve a, tun tum te pawh a ai ve hrim hrim a ni ang a tih ngaihdan te pawh kha kan nei hial a nih chu. A dik chiah. A chhung a lut a chhung a lut mai ta lo va, an vei deuh tlat lai a che kha kan han tia a, an ai ve deuh a ni ang a tih te kha ngaihdan te pawh kan han nei deuh a nih chu. Ni e, ka lai ka. Aw, hriatna lo thlen hi chuan a kan tawng ang te pawh hi ngaithla tana ngaihthlak hrehawm deuh te pawh lo awm ang tih chu hlauhawm khawp mai a. Kan hriat ang tawkin, kan thiam ang, kan phak ang tawkin tikhan report kan han siam ve ni mai rawh se aw. Awle, awle. Ni e, ka lai kha tlem kan sawi zui leh lawk te pawh ka rilru a lo awm a ni a, a ai a Pathian hun ruat ve reng a ni mai awm mang e tih kha ngaihtuahna a lo lut deuh a, a chhan chu a tlukna pawh kha eng nge ni van duai palh viau loh chuan khatia motor a hniam dan te kan hre vek ta maw? Tin a chhungte pawn a chuti lutuk a, a zan a han tih chung chung chuk chuk loh deuh te pawh kha keini te pawh ni la kan tih ve tur tho a ni ngem aw? An an dinhmun han ngaihtuah khan khatiang kha an beisei phak hauh loh tur a niin ka hria a, engpawh ni sela an vanduaina tawh kan thinlung takin kan lainat kan tawrhpui tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi ve leh ang e report. Aw aw tawi te kan sawi leh lawk lutuk. Khatia kalpui an nih mai lohna chhan lai pawh kha chu zanriah ei khamah khan khatia an chawlh deuh vang vang tawh hnu kha chuan an han bia a, an han biak pawh khan na i nei em khawi lai nge na an han tih khan na han sawi mai tur kha a hre lo ve bawk a, ka hre lo na em em ka nei lo a tih mai avang khan a lo tlawm ngai te pawh a ni thei a, kan hre lo a chu chu. Kalpui a ni mai lohna chhan ve deuh te, tin chu ni chin a kan han sawi zauh ang khan Lungdar lamah nurse an han bia a, tin sawti laiah x-ray kan ti hmasa ber tur ang a tih zung zung theih loh kan hlauhthawn deuh bawk nen khan leh va kal a kha enge heti laia han ngaihsan deuh hlek te pawh kha beiseina kha a awm ve ve thin bawk a maw? Chuvang chuan tumah khatiang lai khan dem tur an awm chuang lo a, chu chu khang te pawh hetiang lo thleng tur ai te pawh kha nih ve vek theihna lai te pawh a awm ve bawk a. Chu te chu kan sawi belh leh lawk a nih chu. Ni e, a fiah leh zual e. Awle, report fel fai tha takin min pe a, kan lawm lutuk e aw. Awle.